Ole zena chuanin appears center ka soidona channel te milo share sakchina milo like milo subscribe em zena hian lo thu sai ka soya so milo subscribe te po min khomai milo subscribe until siam te in lo ena milo like sakze to ko in ka lo ngen ngal mo chu ni se chuan appears kan ti chuan chang ani a chang chi khat ani a mali iduma mani ina ovin nei chuan awesome te in siam thei ani a har salo em kema ina ka siam thin dan tla pui ka lo senga tui ve ma se chang chuan siam chuan te po thil har til awesome ta mania siam chuan ke ko in ka siam chuan le fo war that do na dik te hi omene ha te ka ti thina ma segin chang chuan ka siam ma recipe ngai cha ka siam te han war tha em cream phun po no ma chang chuan a phek thur ang te ma asi kha kha mai na ka mu chwa ta da na chuani hebi await thi atui internet bom te kha ka lo chok ta ni butter lo da ta atui kha ka lo chok hul lo kha ni can be humidity hi alo om thina a no hamo kha ni alo ti pa tha thei lo ni han ka shi thina ka sia chu wang chuani ke mai na ka in je chwa chuani kami kan chok anga hi bom te ani a chini ani a chi mo hi floor mai da hi artui chuan hemi ka chok ko dan tura chuan artui hi pumli kala hmang dona pum pa ngai thatak kha chuan mai da hi grams ani a chuan chi hi 2 pinch ka hmang dona chu chuan chini hi thir fian te khat hi ate se ket tle ma ti thum be sep do tan khan tha chuan hi chen ka chuan tuite pon hmanga ma se ke chuan bom te kala hmang don ta ni han ati soft baking be sha bom te khan han mo chuan bom te ka hmang dona chuan a chon tur a hian kan thleng emaw dekchi a hian tui khemi bom te kha in chuanga gas sang lawa in herang mo gas sang lo te in heranga chuan a chona hian spatula thing hi ka du bi ka ke chuan thing ka hmang thina bu tlei thing ang chi kama spatula ang chi tai kha ka hmang thina chuan dekchi a hian among cha lampang mong pan lo ka du boka chuan hi bom te hi tuilum pi pe ba kha a gas hiam te kan kan chuanga gas kha her san lo tu ni chom sia chu chuan soite in low flaming kan ti dona kan chuanga chuan bom te kha alo sathuna batar phor thei ka ta kan ti phel ru zen hi batar nya mo batar hi gram za ani a hi a to ni chu hi ka recipe a hi chuan mo mi kha ka lo chuang ta ni alo lu pep pep ho khan hi ka thla kang hi thla kanga chuan in chokanga soite din in chokanga in lo chok ra langa aral nuwa khan chini le chi khen chok ve le amo chini le chi khen chok ve le anga chuan khami kha alo ral ta mo alo in chok wa tok te khan floor hi maida ka ken te in thla kanga in chok ze la mo in chok ze la chuan alo in absorb anga alo kan lo chok perfect no khanin a perfect kan do to do ni chok hul phek do ni chok ja chama in chok hul phek anga among ut lo tok si tlem among bet de buk si an khang se thia lo ni chu ut si lo ba se ai mai da ka hul phek do ni cho ro tu ni chama hemi tui kha a tui thil tui lo om kha aral tur ni an chok anga a hul phek anga chuan khatia hul phek a khan in chok char tur nya spatula khan gas ka her san lo buk tur nya in chok char nga alo hul phek a khan gas in off ang chuan in suan ang mo chuan khatia in suan mo khanin in da lai hlek anga ase dai deuh pawh ni chuang lo khan khami artui kha khate te in thlak anga in chok anga chuan in chok anga alo la khanin alo la te me artui kha alo in chok pawh to ka khanin a mai da te nen khan lo in chok anga alo hul zel lang thawa chuan khami hula khan adang in thlak le ang chuan khatia zel khan khami pum le kha in chok vek anga chuan hetia ngo zela da me chhuat nom to pur he ni om cha chu a then chu artui pum hi te lo ni chu mo alian deuh te ate deuh te om ve ta chuan artui pum kha alo len deuh chuan khami 200 gram a khan tlem chuan alo tui ve deuh thini chu chang chuan mo chuan chuan artui kha in thla kanga chuan chuan pakhat te in thla ka khan hetian kan me chhuaka me chhuat nom tok anga khanin pum thuma ko khan artui pum lian thani chuan lo tok the kha chu in lo adjust ve ngai nga chuan a chang chuan pum te da chuan pum thum pawh kha lo tok lo theia pum kha than bel hlek ngai te pawh thing kha chu nangmah ni in ti thiam dan kha me ta se artui pum zel kha ne kha chu se fak thei lawa
chuan khami ka in chok anga in chok khul do ni chu arti ko ka in chok mek na te pakhadan thla kan atang cha na zia pa a che son ve tre re ni chu ma mai da khami kan chok khul do ho kha chu chu in chok char char do ni chu chon ni angai ve ro tu ka mo chuan in chok anga in chok char char anga khami a khan in lo pe ani ta ni chuan khami ka piping bag ka thun ta piping bag ka chang khan a design chu du rin kan se me do ni chu om ja chu thena bia zo ke then tung deuh te then tikhian kan tikera chuan a cream a alaya cream thun the do khan iwa khan tlar chu chuan hi lo de thot ka se ka chuang anga a ti dan kan lo se le zen o lawng te chu ka lo chuang ta a tikhuan ka lo chuang ta ni chuan hetah khan gas khi ka sima chuan butter kha alo dah ta a tikhian alo ra langa butter kha du le chini po kha tikhian chini kha da le thea chuan tikhian ka lo ti don ta ni mo khan alo ra langa gas hi ti san lo tur ani a yam te a in heranga butter po kha ma in tikhian a ral ve re re nga chuan hemi butter a ral veka a tui vek hunah hianin a floor kha a maida kha tlem tlem in thlak anga tian chok char charang a chok char charanga tlem tlem in thlak don ni chu tunah chuan a ral lo deuh mo kho a ral lo dewa trep trep to a ralah khanin tlemin gas kan ti sang hlek ange dai ma ma do ain tikhan chok ta ni tro chuan alo zo ta alo tui ta ni hi floor kha tlem tlem in thlak anga in chok zelang mo in chok zelang a tikhan chok anga mani in camera ka in chela har sa khop mai lapa siam pa chu in hre thiam mai ru a tikhian in chok anga chuan in thlak le anga chuan in chok le anga in chok zelang o in chok anga tikhan in chok bor borang thi thluk bor bor chu gas kan ti hiam le lok nge asan chuan u tam ti om ni chu mo chuan tikhan hemi a hul phek ken khanin in thlak zo anga hi in thlak vek anga khami 150 gram kha in chok anga hul thleng in chok ang o tikhan chok anga ngoro kala thei to lo ka chaw lo chan ut don tlat chuan he a tube kha ka thlak ta ni khate te in tian ka chok anga ta han ka chok ral le do ni chu mo har se mani in lak chu chok nok nok men o tikhan kan chok hul ta ni tikhian kan chok da ta a tikhan tiang khan tiang zel khan a tui pum li ka cha pum nga ka thak zo vek nga ka chok ral vek do ni chu mo khan mo mo em khan ti ta lo ral puna khan pakhat dang kha ti le anga mo chuan hi kan chok khan ta ni hi a khoi tok chu hei ti hian hei etia ti a far zuwa zuwa lo tur khan ta ni a khal tok chu mo chuan hi a hme chho no tok la min ka ta chuan hi ka ona tur tre khan ya hi parchment paper kan ti cake urnana kan man ang thin kan pha chi khan ta han tel ka base ka pha tel ka ta chhuak veka chuan hi bag hemi nozzle hi ki chu a design a chung design ang chi ka phang don ta chuan du chuan a bial pa ngai pok pok hon thei ta ni chuan hi artui chung mu le vanilla essence 5 ml ka pula chuan kha hemi ka ti chunga han ka be ka pha a ka be za do be chu ka ti dan lo mo chuan hi ti hian khate te in kan du len te kan du sei dan a zin hian kan tianga
mo yan alo por du thin wa khanin kan da kan ti da ka he an sa dem kan ta na nei tu kha chon ron por kha na in si thi na mo alo in si thi na tu ma so in nei mok lam kan da do ni so ki chon atung ti ka siang do na yan mo be chwa khan mo to em em ta e klar si ka in si ren se em ma ki ba ko yan tu ko se ang do khan siap siap te vek chang te ka nei ve ni chu mo ma sin ka in zira ka thlan te ko ka dot ve pa siap eclairs ka urna hi Bajaj ani a Bajaj 45 liters ani a ka temperature set hi in hunga 150 to 180 200 in ta 180 anga ka seta mo chuan beika ka da a ta hian a selector a hian beika ka da a chuanin a temperature a hi chuanin 40 in ka set phota a chan chu eclairs hi amin har ve deuh thina alo udon le kan ti niam deuh nga kan ti tlem le deuh mai nga khi hmonga helai hianin kala bek lo ka da a kala ur lo ka da a ta hian ka ur to khi en len hle to khi hmonga mo aron puar tan ta ni chu tikhan aron puar anga a chhungah khianin cream kan thun dawn ni chu aron puar anga alai ka holh kwa a chuan cream kha ka thun thin ta ni cream ka hmanah hian a changin butter cream te cream pangai te pawh a hman thei tho ta ni chuwang chuan duh zawk zawk kan hmang tawh mai nga cream ah kha chuan khi ni tam mai se kan eclairs ur danah chuan a tui ve lutuk tho ta zuar duh tan pawh zawrh hnam thlap ani chu mo ka recipe hi chuwang chuanin in lo siam ve thin anga in ti dik thei lo ni chuanin comment section lamah khanin min lo zuat anga comment na lamah khanin chuan ti dan kan hrilh zel dawn nia in lo ena a tawp thleng in lo view wangin alo min to a alo dai vek to ta ni chuan hei cream hi hei nozzle sei chi ama ma se tu chuan apa ngai mi ka hmang do na ke chuan a sei chi pawh ka nei tho ta ma sengin mina zongi in nei lo wangin hei nozzle kan nei ang theuh chi dang kha ka hmang do ni chu pa ngai phona ti the tho ta chuan hei a soft vek ta ni chuan hei hi ka ti tet to ta helai hian chuan ta han cream ka thun do ni chu mo pon hei hi a tui hi a thwa ve thin wang hianin pon chhia hi in chhawp ula pon che thiang pon fai thiang hin khamo ti ha kan in chhawpa pon hi hek em vai hin kan ka da bel ni chu mo ti khan kan ti anga a ber ve du to he ba hian ke phe hi chuan eclairs hi tul te a ka siam pe lo hi hmuem aron puar pep pep he ti hian aron puar pep pep pa chuan a chhawk a khan cream kha awm ta ni mo chuan a then chuan ti dan chuan hemi hi an thuah to pakara te cream an da tho ni chu ma se ki chu kha ka du lawa a chhungah ka thun kher do ni chu mo a chhung thun kher tur phei chuan a puar tha ta ngai lu tuka kha anya har sat ve na chu mo ko in mu em a burum khoron up tel tel khamo de khan ko khoron puara ti khan aron full ta ni mo ti khan aron full ta a chang za khan in do ti venga